Ka ban phak tawk hlimna ah hian i tel lova hringnun hian i hming lamin a au nawn fo che asin. Ka an thur par by Soka Els. Ruah do suh aw, i dam lovang i tih kha. Fur a lo her a, ruah a lo surin ka hre chhuak leh thin a, hei a lo sur leh ta ngei e. Fur khua veiin thal a lo her leh a. Lung ti leng thal ro mai a lo zam leh ang a maw? Lelte kiu nge ring zawk ang a, nang ngaih vanga lunglenga ka kiu hi lo hre pha ve tak ang che maw? Kum sul vei se favang len kawl tlai ni tla tur thlir a, suangtuahna ka kawm leh hunin ka kianga thu ang maiin ka bia che ang a, i hming ka lam nawn leh fo dawn a ni. Tichuan, zan boruak thiang tak kara chung si ar te khi chu sawi lo a lum. Thangvan zawla chhawr thlapui khi lunglen hmahruai a rawn chang leh ngei ang a, tuar a har leh dawn teh e. Mahse, dem ngawt chi ni hauh lo. He hringnun thawnthu tifamkimtu leh tingaihnawmtu inngaizawngte tiamthu hriatpuia vawng tha tlattu chhawr thlapui kha a ni miau va. Puar a ka tan a rinawm ber a ni. A bial zan a lo thleng a, zaleng tin tual chai an nui za leh ang a, lo thlir ve tak ang che maw? A bial zan atanga zan thumna a lo her leh a, kei ka thawnthaw chu ti hian ziah a ni leh ta. Nang ngaia lungleng, mal leh khaw har tak hi ngui ruaia eng chhawr thlapui khian min hnem leh ang a, mal leh mal ta chu kan inhrethiam tawn leh ngei awm si a. Thlasik rim a lo namin kumtluang par a lo chuai a, an thur parin par fung chawiin he hringnun thawnthu ah hmun laili a rawn luah leh hunah Chuai lo par mawi nang ngai bawkin thlasik khawvawt ka hmachhawn leh ang a, ka thinlung a awm reng si, kum tluana ka zawn che kha i tel lovin kumin hi ka vai liam leh dawn a ni. A chang chuan maw, hmangaihna hi mahni hmasialna mai a ni ka ti thin. Ka hmangaih kha ka tan chauh ka hauh che a, i tel lo a hringnun chaih zuam lo hian ka hlim nan ka tan a awm reng turin ka duh che a. Ka hlim nan i mi ngaihsak ka phut fo a, ni e, ka hlim nan ka hmangaih, ka hmangaih che a ni. Mahse, hmangaihna hmasial phenah chuan maw, hmangaihtu hian i hma a lo sial tawh zawk a, i hlimna tur a nih dawn phawt chuan tiin a tuar a, i hlim nan a tuar a nih miau avangin a tuar chhuak thei ngei ang. Mahse, ka tel ve tawh lohna khawvel ral leh lama min mamawh ta lo tih hriat taka i hlim tur chu suangtuahna ah chauh pawh ka natpui si a. Ni e, nang chu suangtuahna khawvel i ni a, suangtuahna ah chuan rei tak ka cheng thei lo reng a ni. Theihnghilh ka nihna hmun kha thinlungah khan engtikah emaw mi la rawn hre chhuak ve leh ngei ang a. Chutih hunah chuan i theihnghilh lam tur leh i hriat chhuah tak i theihnghilh leh tawh loh nan i thinlunga min dah leh turin lo kir leh rawh aw. Kumtluang par pawh kumtluana a par theih lohna hringnun khawvelah hian hriatrengna an thur par a lo vul leh ang a maw Bawihpui? Kan sul hnu leh nunhlui kha thawnthu kha min rawn hrilh nawn leh thin dawn a ni. Thawnthu chu a ziaktu ni lovin a ziah chhan avang zawkin a ngaihnawm thin. Ka ziah chhan thawnthu chu i ni a, ka tan i ngaihnawm a ni. Favang lenkawl sul pela thlasik rim a lo nam leh hunin khawvel khawi laiah emaw an thur par i vul chhung chuan he hringnun thawnthu hi a tawp lovang.